với November này nhà hiền vài đêm té lại là bột mì thìa vàng in compound po cần bồi vía và in sa seng mấy tura turon te cần mua vàng in sa seng turin hay anh em buat saya aten zeri bam la man kalanga aten mission compound la man kalanga chan hun sang sang kan in sem dar sung sunga zan ni khat chung chu ani sa seng turin kan in buat sai ani patian zara em kan tilawanga hello oh let's go akun lo theng sela baireng te lam hian miso sil chara omte ate ang anga ni sa seng nu a ruang hi kan ron chuat tha chawang an ti ve a elam kan in sa seng zo to kate ti report kan an mu khuna baireng te tangin a ruang an ron chuat tha chau don ani ekei kan no te po zeri bam lama kala marini nen kiro chupihian compound hun nga ken kan omanga pathian in min hum him turanga yang compound atol to panero chan Mizoram house lama ke po ka thei ve nga em kan pilamang chu